Isakan Tuikual North YMA hmaa Ngaihdam dilna video ron chhuak chuan mipuita zinga titi atitam hlea tlawmngaihna le Khawtlang boruak chungchangah ngaihdan hrang a chhuak ani mipuitam tak chuan Ngaihdam dil a hre lo hrim chu Puitling an ti hlea YMA le avel te nena inremna zonga tlawmngamna chu fakom le Zahawm tak ani anti thenkhat chuan thil soi le thir tar lan te chu Ngaihdam dilna tur khopa poi soi ani lo ti in ngaihdan chu adik zok ria hria anom nual bok ani zanrei fe thlenga dorin hongle Khawtlang nok 10 chungchangah YMA tangkai le ma se mun then khata chuan YMA hi Inrawlh Chin ma MT a thil po an pung chhomek ani tlangwal then khat chuan ramhroi tu te le kohran upa te Entawn Tur Dik lo chungchang te hial tar langin naupang zok te tana Entawn Tur Dik apoi mozia an soi chuak tel bok ani he thleng hian kan Khawtlang din mun tlawmngai polte hmalakna le Thalaite ngaihdan in kokal tak mai aron tar lang chiang hle ani engpo chuni se Tuikual North YMA thuchua ilongai thaleila Tuikual North branch vengchu mi puitane na ngenna det ogan ni som paruk sang ni somni paruk pathiani YMA chuan kumsang ni somni panga somni pasari kumpuana tan rilo do apuanga chu Tuikual North brand YMA point chak takin kan bo zui meka chu mi hmalakna kal zela chuan Tuikual North Khawtlang aloral muana alo himzok nan kumpuan subcommittee din ni in chak taka hmalak reng ani tunaya social media Tuikual North brand YMA hmalakna dem zong leka thudar omte wang hian poi kantitak zet ani tunaya kanveng chung dor pakhat chungchangah the Mizoram Legal Prohibition Amendment Act 2025 danin aphal lo chin zukola te zanreya then om khoveng ta tana bengcheng om thin tele wantlang konga lir thaida noka te YMA chuan fimkhur turin kan ngena voi engmo za ti pui ani hnuin social media YMA nok sakti zonga chungkam lo om pal hi poi kan ti hle ani chumi nuwa ngaidam dilna video clip asiami Puitling tlak kan tia achunga branch YMA chu kanlom em ani Tuikual North brand YMA laka ngaidam dil tura ngen anilova YMA an noklutuk ti chongkam zo kha thangthar zelten Mizoram tlawmngai polian ber YMA hi an mutleu pal theidona alana wangin YMA thlawang honan hemi thu a hian YMA laka ngaidam dil tura ngen so ani India khole tui mi tu po hian fundamental right kanaya in zaton saktur kan nia kan dikna chanvo kan hriat tluk seta poimo chu kan khole tui thani tura mo phurna hretur le hlen turin kanin ngen bok ani social media mangtu mi then khat thudik ziklok lo manga thiam taka do soi mangte wangin kan society a abi takin mimala zalen na rabe sak anghiala YMA te puna omthin hi thil ani na takrelo chui zui lo wangle engma thubu bal engma thubu bulbal katong swalani chumo thubul bulbal shemasalova soive mai maya kan nga yani YMA chuan rilo do konga dan ang takin ma ala chun zom zelanga social media mandan chungchanga kan ngaihdan kan soima in thudik hrian masak tum sham turin veng mi puite kanin nge ani thir sol nok mai ani Tuikual North brand YMA chuan hei thu chua aron siama chubaga Henry's Z fana hi anin thu pakhadaron post boka hi an share zo lo pokila hei sai b sai e kha om to boka sai b lampang hian Thlir vele thung toila Tuikual North mai ni lo Tuikual veng pumpui musin na rongkai angzonga comment atam tak view a chuan Tuikual South veng mi kaniangin thil kalau soi ve locks and tin chu tukin Sunday school in Khomban akhan Tuikual North
YMA president ne na thil zia dik tak ka zota hetiang hian min sang an then cafe ngai vaya chengte tangin complain a fowa azan rei tak tak thenga thom bengcheng an suwa fo thu te then nai vaya te ta na hrian nuam lo thom an suwa fo wangin kumpuan lampo in tum thum emolai chu an len chil towa de tum thum lai an len chil to ni chu hol lama po tum ni emo chu an ko to bok mai nan lo ko to ni chu hetiang interview an nei ma hian an cafe chunga nge zu thanem tham tak kan man sak to a aron po supa hian an man sak to ani chu exers ne na po hlan lovin intiam kam na nen kan ngaidam ron siang chan mo ma se hetiang ani nu loka interview te nein khadiang thu achak suak tu mai kha mak kan tilutuk Tuikual North mai ni lovin south lam hruai tu ta poin minlung oi lo pui hle ti in kai chuan soi thui vak tur kanai lova kanai velo mi puiten sai bi kan riat apoi mo in ka ria post karon siam ve mai ani tin freedom of speech hian mani ham thana tura mi mal le all big soi chian na hi a huam lo ti shebok ila ti in aron ziaka hite po hian in aching view omen mani nge ina an manania chuanin hola te po tum ni lai an ko to a chuan kumpuan lampo in tum thum emolai chu an len chil to bokani chuan a ina te po khan zu thanem tham tak kan man sakatia ama nge hianin an man sak ani ome chu sai bi lampang an ron thenia YMA lampang pon thu an ron chua to a kan thra chiang view tura ngai ang